Tleirawl le nula. Tleirawl kan ti jin chu kum som pathuma tanga som ni inkar chho bor vel hi ania. Tleirawl Inngaihzawnna ni chuan an mi je tamzok le rilru hmang tamzok kan ngai thladon ania. Chuan ang pot rol thar ni chuan in imi je tamzok i thei tur angayang. Nula chu pian phung le mi zia a po tlema upa ve to. Kei kan ni ti ve thei chin ngat to te soinan ron man kan tum don ania. In lo om chuan in thei meang. Boina in nei le in hawa in han in ti tau khum deuh bung changin Tleirawl chuan in then mai aduanga in then chu boina chin fel na thabera angai changa tamang hetiang thil hi nula chuan boina chin fel na a angai to lo hanga kan boruak chu thale thei kanin ngai dam to nanga kan siam thale em ang te in tlom zok le fel lo zoka in da thiamin in kar siam thatu ani zelang. Tleirawl chuan min biak lo awang le miron kol lo awangin ka bebek lawang che min biak masak veng ngai lo awangin emo ti masatu soi masatu ini lo chuan ka pai lo ka tum bik lo ti ngai dan nein nula ero chuan kol che in emo text che in I that lo hun I man dan hriat chakin aron ngai ven zelang che boina le har sat na te rilru ha na te inain Tleirawl chuan pui chengam lo chang na yanga thei lo chang po tam tak anei dona I boina thlenin ril thin ma la ti thei anei tam lo hle anga nulai ro chuan zep ran le thup ngai hau loin I boina chuwa boina ada thiamanga inat na po atrom pui o sambi kang che zep le ti lan ngam lo thil tam tak nein Tleirawl chuan a hmangai chenga a hriat reng po ti ngam lovin ti sa zona po zeilo takini kenga om thinanga nulai ro chuan a chung te hriat po lo chan tu hreto lovin a then le rol te ma po angai ven zia che ti lang fo to nula chu Tleirawl ni na chang to Tleirawl din mun lo lo to ania an mangai tak an la no pan chiat le an hun nei tlema wanga an chan tak te kha sharangin thlennon tir le an du to lo wanga ni tlang puya puitlin na lam an pan to wanga ni Tleirawl po an vain khatiang rilru pu kha an ni vek kher lawang ti chu kan hre ome nula rilru pu a puitling taka Inngaihzawnna nei po an omang mi fel le rilru puitling sa hi kanom velom eng po ni sem mangai na he poimo bera nula po na mangai tak lo chi chuan ka soi ang mi zia kha an nei kher lawang ti kan hrenon le don ania Tleirawl an ni nangin mamo tam tak neya in hriat chang an nei dona thian tha tam tak nein an mei chet pui chau po ni lo mi pa te po thuruk vong tua ta na thlang thin an ni ang nulai ro chuan mi padang ka mamol ve nang ka nei chung che chuan ka boina le ka har sat na te hril tur ka nei ti na ani mai ti in mi padang chu sira an hnol to ang ola Tleirawl ni wang ringotin nula rilru ang khai ipu thei lo ti na ni lawa I lo ngai thani chuan nula rilru pu ini thei nanin an mi zia kha put I lo tum don ania